Kristian Thalai Pawl Chaltlang Pastor Bial Conference vawi 47na hmang tura rinkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua hmingin chibei ka bu ka che u. Pathian thu i ngaithla ang. Lalpa nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awmna i ni thin. Tlang te pian hmaa leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuana chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Kan conference thupui changin nghahna. Timothea pakhatna pungruk chang 12na. Rinna intihsiakna tha chu beila chatuan nunna chu vuan rawh. Chumi chang turin koh i ni a, hretu tam tak te mit hmuah tanna tha chu i tan tawh kha. Pathian hma i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih tu. Kristian Thalai Pawl Chaltlang Pastor Bial ten i hruaina duhawm tak mai changin conference vawi 47na min hman tir mek a. Nizan lamah te kan member chatuan ram pan ta te sunna hun leh report ngaihnawm tak tak te kan ngai thla a. Vawi lamah Lalpa kan Pathian in thlan da leh rorelna te tluang takin kan nei zo tawh a. Min hruaina duhawm tak kan chan awangin lawm thu kan hril a che. Zanin kan inkhawm i kutah kan hlan a. Kan thil ti apiang i ropuina turin leh kan rinna min tih ngheh saka kan rin hlel min pe bu sak tur atana kan program tam la min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan bil ziak tu kan sawm anga ani hian puan tur te min puan zo hunah hian kohhran lam atanga puan tur a awm chuan rawn ding chhun zum mai sela tha nge. Vawiin lama nilengin ro te kan rel a, Pathian hruaina in tluang takin ro kan rel thei a. Zainah Pathian khawngaihna leh kaihhruaina in conference program te kan han hmang chhunzawm leh thei a. Kan inkhawm hmel pawh a mawi khawp mai a, inkhawm uar deuh deuh ila naktuk chiah ani ang chuan kan nei tawh a. Chuvang chuan thahnem ngai taka inkhawm zel turin thalai te kan inngen thar leh ani. Zanin Pathian biak inkhawm hruaitu hi Tlangval H Lalnunpuia Finance Secretary ani a. Tantu Pu K Ramdin Sanga Chaltlang South Branch. Zanin atang hian thupui conference thupui kan ngaithla tan anga chatuan nunna chu vuan rawh tih Timothea thawnkhat bungruk chang 12 tlo chanin kan speaker hi Upa PC Lalhmachhuana Holy Fire Team ani. Zaipawl pahnih kan beisei anga Bial Zaipawl leh Lily Veng North Kohhran te. Tin zanin inkhawm banah hian biakin hnuai hall ah fellowship kan nei dawn a. Hruaitu Pu Benjamin VL Nunpuia committee member, special item te Trio Chaltlang Branch, Solo Nula Vanlal Venpui Lily Veng Branch, Worship Dance Chaltlang South Branch, Female Voice Lily Veng North Branch, Beat Group Bial Zaipawl atangin kan beisei dawn ani. Fellowship program te ngai pawimawh a tel theuh turin kan insawm ani. Naktuk Pathian hi chawhma Pathian biak inkhawm hi tan hun zing chawhma dar sawm leh chanve ani anga. Rorel palai te conference chawhma inkhawm ah hian tel theuh turin mahni kohhran lama inkhawm lovin helama tel turin e kan in beisei ni tih kha kan han inhriat tir nawn leh ni ta sela. Hruaitu Pu Lalduama Assistant Secretary Tantu Nula FC Zoram Mawi Lily Veng Branch thupui kan ngaithla leh anga kan speaker hnen atangin Zaipawl pahnih kan beisei leh anga Bial Zaipawl leh Chaltlang Kohhran te. Tin chawhma inkhawm ah hian chibai bukna Bial Kohhran hmeichhia palai te atangin kan beisei dawn ani. Kan puan tak angin Pu Lalruat Fela kan ex officio hi Vanzau Bial lama conference speaker in a awm a, a kal a, kan puang tawh a. Ani bakah hian vawiin lamah khan Pu RC Lalruat Dika kan bial hruaitu te zing ami Kolasib Hmarveng Biala Saidan Kohhrana conference hmanpui turin ani pawh hi vawiin lam khan thleng ve leh ani. Khang te kha kan hruaitu chhuak te Kan han inhriattir ni sela. Chaltlang Pastor Bial Kristian Thalai Pawl hruaitu lo ni tawh te zainah inkhawm kan awm chuan khawngaih takin kan thut hmunah lo ding ang u. A lawmawm e. Helaia Kohhran Committee te leh tin Kohhran dang atangin Branch Bial hruaitu hlui te Eng emaw zat an rawn inkhawm thei a, kan conference min ngaihhlut sak a, kan zinga in rawn tel avangin lawmthu kan sawi a ni. Kan inkhawmna tantu Pu K. Ramdinsanga lo sawm ang le. Thiante thianghlim lo ngaithla ang u. Johana thawnkhat bunga chang sawm atangin Pathian fapa ringtu chuan mahniah hriatna a nei a ni. Pathian ringlotu chuan amah chu dawtheiah a insiam a ni. Pathianin a fapa chanchin a hriattir a rin loh avangin hriattirna chu hei hi a ni, Pathianin chatuana nunna min pe a, chumi nunna chu fapa a awm a, fapa neitu chuan nunna chu a nei, Pathian fapa nei lotu chuan nunna chu nei lo. Lalpan kan zat an man sawp sak theuh rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa Zainah Chaltlang Pastor Bial KTP Conference vawi sawmsarihna hmang chhunzawm leh thei turin kan nuna chak lo tak min zuahsak avangin lawmthu kan rawn sawi a. Lalpa heng hun tha te hun tha te nangmah biakna hun tur min pek avangin lawmthu kan rawn sawi a. Chuan Lalpa nangmah kan biaknaah hian nang rawn ropui ber la, ka inkhawm te min kai hruai la. Lalpa kan thil tih piang hi i ropuina puan chhuahna a nih theih nan kan dil a, Lalpa kan zai pawl ngaihthlak tur te leh kan hlasak tur te leh kan thu ngaihthlak tur te pawh Lalpa kan tan mal min sawmsak turin kan dil che a, kan thuhriltu tur pawh kan speaker pawh Lalpa nangin i dinpui a, a awka te i hman turin a tan ka rawn dil sak bawk e, inkhawm. Chung zawng min awmpui la, chung lam leh pawn lama min tibuai thei duh lakah min veng turin kan dil e. Chung chu Isua Krista hming kan dil e. Amen. Kohhran Zaipawl hnen atangin Pathian chawimawina leh kan Bial Zaipawl te atangin sawmna hla ropui tak mai kan ngaithla thei a, a lawmawm hle a ni. Tunah chuan kan Speaker kan sawm dawn tawh ang a, kan thupui kha chatuan nuna chu vuan rawh tih a ni a, hei hun kan la hmang rei lova hmanhmawh lo selangin a tha nge. Upa PC Lalhmachhuana Holy Fair Team Speaker hun hmang turin i lo sawm ang u le. Hmasa berin Chaltlang Pastor Bial Kristian Thalai Pawl Conference vawi 47na hmang tura lo kal zawng zawng te, tin Kohhran Committee te leh kan bial puipa te, kan Pro Pastor Ima te, Emmanuel-a te, kan bial vawngtu Kan pastor te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan han buk hmasa cheu a, hei Chaltlang bial hi chu ka intih neitu ve na leh ka mikhual lohna hmun tak pawh a ni a, rawn kan bawl ho leh tur hi ka lawm hle a ni. Amaherawh chu nizanah pawh ka ban ka in awrh ang deuh khan chawlhkar ruk chhung zet ban vei lam zak la kau loh Kut phar chhuah loh tur kan la ni tlat mai a, chuvang chu ka vei khawr dawn khawp mai a, thusawi pawp pawp a ban phar chiam chiam thin kan nia, a har dawn khawp mai, ka vei khawr viau dawn a ni. Amaherawh chu nangni pawh hei in lo lam tawh lo a, kan inmil tawk viau ah ngai mai ilangin tunhma kha chuan conference a kan lam luih luih thin kha a nia, Engtik lai nge in sim tak ni ka hre lo a, kan fe thul mai a, hunin a her chhuak ta a ni ang chu maw. Le, team atangin kan Deputy Speaker te, Team Assistant Secretary te leh kan nau pathumin min rawn tawi awm an ding ve reng reng sela tha nge a? Umm, hmaifang te hi tha nia tha lo le. Tlangval vek an ni. Pathian thu thianghlim kan changin nghahna kha in lo chhiar ve leh ang u. Timothea thawn khat bungruk chang 12. Rinna intihsiakna tha chu bei la, chatuan nunna chu vuan rawh. Chumi chang turin koh i ni a, hretu tam tak te mit hmuhah channa tha chu i chan tawh kha. Chairman kha thluk dang deuh hlakin channa tha chu i chan tawh kha tih a chhiar a, bul tan that pawimawh zia rawn ti chiang viau a, ke erawh chuan channa tha i chan tawh tiin ka rawn chhiar ve thung a ni. Channa tha lo a awm a, vawn tur tha lo a awm a, tin helai ka chhiar dawn si grammar a dik lo ang tih ka hlau khawp mai a, ziak dang dang chhut dang dang pawh ka rawn tam viau mai a, English Bible ka rawn phak chin ho ah chuan channa tha i chan tawh a ti deuh vek mai a, fight the good fight of faith, lay hold on eternal life. Whereunto you were so called and he professed a good profession before many witnesses a ti a, chuvang chuan tanna tha tih kha ni dang zelah pawh kan chhiar thluk atan i hmang chhun zawm ang u tih pawh kha kan sawi tel bawk a ni e, tanna tha i tan tawh. Hla thlankhawm te number pathumna Chang khat atangin chang li. Zanah laikhum chungah ka dawn thin ka hmangaih chu. Ka zawng ruai e ka tawng si lo e, ka tho vanga khawpui daikawm ka vel ang. Kawtthlerah leh mual laiah te chuan ka zawng zel dawn e ka hmangaih chu. Ka zawng ruai e ka tawng si lo e, Khawpui venga kal hualtuten min hmu a, ka hmangaih chuin hmu emaw ka ti a. Anmahni ka pelh hnu lawkah chuan ka hmu ta e ka hmangaih chu ka vuan ta, ka vuan ta, ka kaltir leh tawh rua lo. Ka nu inah mipai tu pindan chhungah amah ka hruai luh hma loh zawng. Ka vuan ta ka hmangaih chu Ka kal tir tawh rua lo, a ril kher mai a thu hi. Ruthi bung khat chang 14 atang khan chang 17 thlengin tin an aw chuin an tap leh ta chiam mai a. Tin Orpi chuan a pi chu fawp a, Ruthi erawh chuan a vuan tlat a. A vuan tlat tih lai kha. Tin ani chuan ngai teh, i mopui nu chu a chi te hnen leh a Pathian hnen lamah chuan a kir leh ta a, nang pawh i mopui nu umin haw ve tawh aw, a ti a. Tin Ruthi chuan, Nangmah then tur leh nangmah zui lova haw leh tur chuan mi thlem lo hram hram rawh. I kalna apiangah ka kal ang a, i riahna apiangah ka riak ang a, i chi te chu ka chi te an ni ang a, i Pathian chu ka Pathian a ni ang. I thihna apiangah chuan ka thi ang a, chutah chuan mi phum ve mai tur a ni. Nang leh kei hi thihna chauh lo chuan thil dangin a min then dawn chuan Lalpan a tih tiin mi ti mai sela, chu ai nasa pawhin a ti a. Ruthi chuan a vuan tlat a. Genesis bung hnih thuah khan tawite kan chhiar leh ange. Genesis bung hnih chang 24. Chuvangin mipa in a nu leh a pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan tisa pum khat an lo ni tawh ang. Heta vuan han tih tak lai hi zaninah hian kan chhiar chhuak duh a ni a, vuan han tih lai tak hi Hebrai tawngah chuan davak an ti a, davak lehkha pahnih glue emaw gum emaw char belh bawm tlat a, a phelh thei tawh lo a, pawh then a nih vaih chuan a thler chhe vek dawn a, engmahina a pawh then theih tawh lo a inchar belh bawm ha vak tih kha a vuan chatuan nuna kan vawn dan tur zaninah hian puan chhuah kan tum dawn a ni. Lalpan a tu thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa khawmpuiin chibai kan buk che a, Thlarau Thianghlim thilpek dawng tawh. Nangmah vawn ngheh loh vanga Thlarau thilpek kawl thi lek lek tawh kan lo inphum nual a nih pawhin khawmpui thu hmang hian ti harh thar leh ang che. Thlarau Thianghlim thilpek min kawltir hi tlanna ni atana min chhinchhiahna a nih avangin a hlu em em a, chu chu Lalpa la dawng lo kan zingah kan lo inphum palh a nih chuan chhinchhiahna leh chhinchhiahtu Thlarau Thianghlim chuan i thu tak hmangin min khawih harh theuh ang che. Zaninah hian nang nena invawn tawnna tak tak thu luhpui kan tum a ni. Lalpa, nangman thu rawn sawi la, i chhiahhlawh te i thu takah nghet takin mipaina nupui a vuan ang, engmahina pawh then theih ngai tawh lo tura inchar belh bawm nghet taka vuan ang hian nang nen inneihna nghet tak inthen tawh lo turin he thupui hmang hian min char belh bawm ang che. Isua Krista hmingin kan rawn ti le. Amen. Chatuan nunna chu vuan rawh. Hei kan thupui hi in rawn thlang thiam ka ti khawp mai a, thupui hi a lunglen thlak ang reng viau mai a, thupui common lo tak mai hmun dangan hman pawh ka la hriat ngai miah lo a nia, a thupui leh tawngkam hi a dam diai mai bawk sia, a pawimawh ru em em mai bawk sia, a in va han thlang thiam em aw ka ti leh thin a, sawi chak awm deuh amarawh chu hu phur awm ru zet lawi si a nia, sawi zau vak theih. Mahse han tih zauh vak dawna thupui atanga kal pen duai awl deuh si in rawn thlang chhuak a nia. Engpawh ni se, zaninah hian a thenkhatna atan Lal Isua kan vawn dan tur lai hi chatuan nunna kan vawn dan tur tih hmangin kan inpawl ho dawn a ni. Pakhatna chuan Ruthin Orpi a vuan tlat angin chatuan nunna hi kan vuan tur a ni tih kha pakhatna kan en phawt dawn a ni. Hei Ruthi thawnthu hi hre lo kan awm ka ring lo a. Ruthi hi Naomi mo a nia. Naomi pasal chu Elimelek-a a nia. Elimelek awmzia chu ka pa chu lal a ni tihna a nia. Nu ber Naom tih hi hlimawm tihna te, nuam tihna te, thlum tihna te, duhawm tihna te a nia. Tichuan, chu mite chhungkaw duhawm tak Pathian lalna ram te nupa chuan fa an nei a. Tichuan, an fapa upa zawk hi Malona a ni a, a nupui hi Ruthi a ni a. Hei Ruthi tih Mizo tawng chuan lungawina tihna te, nawmna han tihna te a ni a. Malona thung hi a hming awm zei chhe khawp mai a, chi thlah lo tihna te a ni a, a hming a pu zo khawp lehnghal a, chak lo tihna te a ni a, dam lo Chawrche Sawngnawi Malona ni awm tak pawh ka hmu chu ka ti. Chawrche ve hmel tak tak te. Chuan an fapa pakhat leh chu Kiliona a ni thung a. Kilion tih pawh hi a hming i chhe khawp mai a, lungngaih leh nat avanga rawp ral. Tunlai tawngah chuan an zai ti khawih chhiat ti thei la. Depression a te pawh ti daih la chhiatna tihna te kawk a a nupui ve thung hi Orpi a ni thung a, an hmingin pu zo tlang khawp mai a, Orpi tih pawh hi tukkhum tihna te a ni a, sakawr bakbuk sawina te a ni a, hnungchhawn tihna te a lo kawk deuh teuh mai bawk a. Tichuan he mite chhungkua Bethlehem-ah an cheng mek a, Bethlehem tih chhang in Ephrath tih nih kha a hming hluiah chuan Davida khawpuia cheng an ni a. Lalpan a mite hnenah thu a thlung a, Zentelte nena inneih pawlh loh tur, inchen pawlh loh tur, a hlanga fir taka awm tura hnam anga a thlante an ni a. Amarawh chu an chenna ah ṭam a tlak avangin Moab ramah lal thu hmu miah lovin nawmsak duin an pem a ni. Lalpa thu an hmu miah lo. An awm hmun an sawn a, an awm lohna turah an awm a, um lo tur an um a, vawn lo tur an vuan a, khawvel hmingthanna leh hausakna leh khawvel mawina an um a. Tichuan Moab rama an an pem ta chuan Lalpana phal loh bur hnam dang mi Zentel ve ve an faten nupuiah an nei ta a, chu chu Ruthi leh Orpi hi Zentel mi ve ve an nei ta a ni. He inneih pawlh thuthlung hi Ezra bungkua chang thum kan en phei chuan Israel fate an inneih pawlh avanga Ezra rilru nal lutuk mai khan a kawr te, a puan te a pawt thler pawk pawk mai a, a sam te, a khatbe hmul te pawt ṭil uai uai a, an inneih pawlh nasat luat tuk avangin Pathianin a hrem dawn si a. Awm ngaihna ka hre lo a, ka thu ngawih ngawih a te pawh ti hial a ni. Tiang chuan Lalpa zilhna an chungah a lo thleng ta a, Pa ber Elimeleka nunna la a ni. Lalpa vawn loh rapthlak zia, thihna hmang kher a koh ei an ngai ta tlat mai a. Chu chauh ni lovin an fapa te pahnih Malona leh Kiliona ten fa pawh nei hman loin An nupuite ve ve an an thihsan ve leh ta a, hmeichhe pathum tlawng an ni ta a ni. A rapthlak kher mai. Lalpa vuan lo a, khawvel ang thil an vuan a. An um lo tur avanga, an um avanga ṭahna a lo thlen tak avangin Naomi ni ṭhin pawh khan a hming a thlak a, Naom min ti tawh suh u, Lalawm awm i, Lalhlim awm i min ti tawh suh u, Marai min ti tawh zawk rawh u. Marai awmzia chu kha Mara, tuar, tap, lungngai sawina a ni. Vawn lo tur an vawn avanga lungngaihna lo thleng avangin ka tap, ka chan, thihna in min tlak buak, kan rethei a ti tawp mai ni. Chuvang chuan a rang a rangin Lalpa vuan leh turin Bethlehem ah an pem kir ta a. Hei Naomi kha ni maw? An lo tia khuan lo phu suau mai a, E Naomi min ti suh u, Marai min ti tawh zawk rawh u, Lalpan min ti hriawm te hre rengin a ti a ni. Tah chuan Bethlehem ah an kir leh kha. Naomi chuan a fate pahnih dinhmun tur te, an future engkim an thlirpui khan e tia ka kianga an awm reng chuan hmeithai dinhmun hi a chhe ropui mai si a, engtikah mah kan chhungkua kan ding chhuak dawn ta lo ve. Chuvang chuan ka fanu pahnih te u in la naupang, in chipui hnenah kir leh rawh u, in khua haw leh rawh u, tah chuan pasal pawh va nei leh rawh u, hlim takin va awm rawh u. Ka kianga inawm chuan retheihna chauh in hma bak dawn, ka kianga awm chu ṭahna chauh a ni dawn a ni, a ti dawt mai ni. A tirah chuan an pahnih, an mo pahnih kha an ṭang ve ve a, rawl chin an ṭap dun a, e chutiangin min ti suh khai, an ti ve ve a ni. Mahse, Naomi khan an hrilhfiah ta, Ngawi tawh ka fanu pahnih te u beisei in la nei ru niin ka hria. Ka lakah hian beisei tur a awm lo. Tunah hian pasal mipa nei leh ta ila, chu mi nen chuan fa nei leh ta ila, chu chu nghah len in tum tihna a mi? Pasal ah nei leh in tum a mi? E ka fanu te u, ni lul lo ve, mipa nei leh chi pawh ka ni tawh lo, haw rawh u, in ṭahna mai mai tur a ni, a ti a, a lainat lutuk khan chiang beng bawngin an hrilh nawn leh a. Tah chuan Orpi chuan an ngaihtuah vang vang khan a dik. Hei in a kawm reng chuan future engmah a awm lo. Rawl chuin a tap a, a pi a fawp a, tichuan a kal bo ta a ni. Naomi leh Ruthi khan mittui nen an thlir a. Naomi chuan Ruthi hnenah, Khai le ka fanu Ruthi, nang pawh i mopui nu umin haw ve tawh rawh le. Kal rawh le, a phal thlap a ni. A nawr lui miah lo. Mahse chuta chhanna chu hei hi ni, Ka nu, nangmah zui lova haw leh tur chuan mi ti lui lul suh. A vuan tlat mai ni, i kalna apiangah ka kal ang, i riahna ah ka riak ang, i chi te chu ka chi te an ni ang, I thihna ah ka thi ang, tah chuan min phum ve ang, thihna chauh lo chuan nang nen hian min ti then dawn lo. A vuan tlat. Helai tak hi mo chi hnih, an chhungkua an hausak ve lai te, an pasal te inngahna tura la awm lai chuan mo tha ve ve an ni. Amaherawh chu an mipa te zawng zawng an an thih a, kha inchhunga an chen chuan retheihna chauhin a hmuak dawn a ni tih an hriat chiah khan mo chi hnih a lo lang fiah ta a. Ropuina leh nawmsakna leh hausakna chauh a duh a, a pasal in a lawi lut pakhat chuan an retheihna hmunah a phatsan hmak. Pakhat erawh chu mo tha a ni a rawn lang chiang ta chiah a mai a, kan retheihna hmunah chiah hian hmangaih thu dik a inlar thin. Kan lakah zar zo tur pakhat mah awm tawh lo hmunah chiah hian tunge hmangaih thu dik an rawn inlar thin. Kan ropuina ah chuan an lang miah a lo ang. Hetah hian a ni mo chi hnih, Kristian chi hnih kan awm a. Lal Isua ka nei tia Krista nen innei tawh anga insawi zingah hian he Ruthia Roy chuan eng ang dinhmun hreawm leh hau tak leh vah vaihna khawvel pawh ni se, a pi phatsan tum miah a lo a, a chelh tlat, a vuan tlat ang khan Kristian tam tak hi chuan Lalpa rawng kan bawl kawngah hian kan larna tur chinah chuan kan tha, kan active. Sum a awm chinah te chibai buktu, chawi a min sawmtu a hlawk chinah, kan hming thatna tur chinah, kan mawina tur chinah, kan peih chinah, kan phur chinah, hemi chinah hi chuan hmuihmer um Kristian tha tak angin kan lang vek, mo tha takin kan lang vek a ni. Amaherawh chu Lal Isua mipui sanga te hrai puar lai kha chuan, Thlipui leh tui fawn a hau reh lai chuan chhangper a ti pun chur chur lai te chuan Zenga ti dam lai te chuan Lal Isua kha a superman em mai a. A nung zui kha hlawk em mai a. Pawisa nei lo pawn zirtirte a tir a, dil ah va kal ula, len va deng ula, sangha man ula, a ka in keu ang anga, a ka chhung atangin cheng hnih a lo awm ang. Chu chu rawn la ro. Sangha ka chhung atang ten pawisa te lak chhuah tir a. Lal Isua kha zui kha a hlawk a ni. Dam lo an rawn kalpui an dam uai uai a, nili thi tawh pawh lo chhuah rawh an lo chhuak mawp mawp mai a, Lal Isua zui kha hlawk a ni, a nuam a ni, zuitu pawh an tam a ni, Sangli te, Sanga te an ni hawlh hawlh mai. Amaherawh chu Jerusalem mawina leh ropuina zawng zawng hnungchhawn a, Ama thisena bual ran nu o mai Kross pu a chavan tluk chiah kha chuan tlawmngaia inpe pakhat pawh Kross put puitu turin tlawmngai thei an awm tawh lo. Khawnge Sangli te, khawnge Sanga te thil mak a tih laia zui hut hut a au rual a hawsana ti thup thup tu te kha khawiah nge an awm tak? Beram zinga kel bo hun a ni tlat khalai kha. He Ruthi pawh hian an chhungkaw reh theih lai ber khan ka fuan tlat ang che, ka chelh tlat ang che, nang nen kan inzawm nai khawvel thilin min then tir dawn lo. Thihna chauh a lo chuan engmah in min then tir dawn lo, a thutlukna hi Naomi tan a va thlamuanawm dawn em tiro. Una to ka rawngbawlpui teh u. Kan Lalpa leh van mipuite mit hmuah hian he kan thlarau lam thupui chatuan nunna chu vuan tlat rawh a tih hian kawng awlsamah leh nuamah chauh ni lovin Lal Isua kan zui avanga thenawmte neih ang ka nei ve phat a lo a nih pawhin ka hmangaih ngawih ngawih ka chan pha a nih pawhin Mi ei ang ka ei ve phat a lo a nih pawhin ka level puia ka ngaih dinhmunah ka ka lawn kang ve zo ta lo a nih pawhin ka inchhawng tur pawh ka sak theih loh phah ta a nih pawhin branded ka hak ve theih loh phah second hand coat ka hak phah a nih pawhin He Ruthi ang hian Lalpa retheihna tawmpuia, Krista vanga tuara, Krista vanga chana, Krista vanga mualphona zawng zawng tawmpui ngam tura i kalna apiangah ka kal ang. Ka zui tlat dawn che, ka thlah dawn lo che, ka nu, nangmah then tur chuan min ti lui lul suh tia a vuana a chelh tlat ang hian kan Lalpa hi chelh tlat ang u. Cross pu lo hian a Kristian thei a nia. Cross i put lo vang hian KTP member nihna atangin an hnawt chhuak miah lo ang che hruaituten. Koran pawn a thunun miah lo ang che u. Mahse no cross, no crown tih a ni tlat. Lal lukhum i chang miah lo ang. Cross kan put tur chu a awm, Lal lukhum kan beisei chuan. Chu cross chu a zang em? Hlain a ti ta zel a, zang lo. Kan Lalpa Isua pawn a tlukpui cross kha a ni a. Mi tam tak hi chuan cross put chu kan duh a. Mahse Isua cross ni lo, phuahchawp cross zang deuh duh duh tihpui theih, tanpui fua fua theih cross kan nitin nuna hnawk pha lo khatiang kha kan duh tlat mai a. Rangkachak cross, modern cross kan rawngbâwl dan pawh hi niin ka hre deuh tlat tawh. Kan modern lutuk a. Mahse hla chuan On a hill far away stood an old rugged rugged cross a ti kher kher. Old rugged cross, modern cross a ni lo a. Lal Isua'n cross hi a lam mai a, a siam thar lo a, a chei mawi lo a, a kawng pawh a maintain lo a, a metal lo a, old rugged cross, hmanlai cross putar tawh chhingkhun chi chauh bum boh ritpui maia kha Lalpan a la suih zang lo a, A la ti, a la chei danglam lo a, a thin ngan a la thing reng. Chu kan Lalpa Kraws ngei mai a tul chuan thin pui ngam a, a nawnna ah nawng ngam a ve a. Kraws tar chi chauh rit pui chhah beng bunga hi rit mahse pu chau a chauh pui ngam min then lo ang engmah rengin. Kan Pa hmangaihna laka ta chu he Naomi mo chi hnih ang hian a retheihna leh a tuana tawmpui ngam tak a taka chana ramah pawh ni sela chap chung pawha rawl chhuin ring takin an chap a. Mahse Ruthi chuan a vuan tlat a, a ti a, mittui a farang, thlan a farang ni e. A chang phei chuan van kan thlenpui zo lovang a, ka cross put hi a rit mang e aw, a kawng a thui mang e kan tih chauh a chauh chang pawh a awm ang. Mahse chumi hunah pawh chuan kan thupui hi chatuan nunna chu vuan rawh. Vuan tlat rawh. Ruthin Naomi a chela vuan a tlat ang khan kan Lalpa leh Kraws hi he chatuan nunna hi i vuan tlat ang u. A pahnihna chuan sawi kan duh leh chu tlemin hei chu a boruak han ti danglam ve deuh hret tur a ngai ila. Solomona'n Shulam nula Ka vuan ta, ka tawng ta, ka thlah tawh rua a lo, ka nu inpui chhungah a lawi luh hma loh chuan ka zawng zel dawn ka hmangaih chu nula leh tlangval, tlangvalin nula a hmangaih a zawng a, ka zawng ruai e, ka tawng si lo. Hlathlankawmtei Solomon a lal ropui takin a hmangaih Sulam nula hmeichhe hang Ve rel rawl tak. He nui hang viau a ni ka ring. Ar hang an ti khan in rilru lo na lo se then kha colour tak hi a awm a, a tak hi a tlo va. Hmelchhe hi chuan chuai mai nia. Hmelchhiat hi chuai thei miah la nghet chaih mai a. He nula pawh hi samrawng kal ve tak mai nih ka ring a. A pian mawi zia sawi ve dawn pawn a rawng ka hre chhuak sia, ka hangna ka nal a nia ti ve ngam thawk a ni. He nula hi a hmangaih tlat mai. A lal in chhuah san meuhin Solomon-a hian tlang tin leh mual tin ka zawng zel dawn, zanah laikhum chungah ka dawn thin, mut hmunah te a dawn a, A lal in chhuahsanin ramhnuaiah te, tlang tin leh mual tinah te ka zawng zel dawn e. Tichuan, Jerusalem fanu te ka pelh hnu lawkah ka hmu ta, ka tawng ta, ka vuan ta, a tih chiah kha zani ka chang lak duh hi. Ka vuan ta, ka thlah tawh rua lo. Tlangvalin nula a vuan a, an invuan a, an inchelh tlat angin Chatuan nunna hi kan chelh tur a ni. A romantic deuh raih mai thei e. Kut invuan, nula leh tlangval kut invuana khawlai an kal dun ral ral tawh chuan midang an leng lo a ni tiro. Inpum khat lan chhuahna a nia, inthlahlel lan chhuahna a nia, inngaihsak tawn, inngai ngawih ngawih, inhlat thei tawh lo. Inzahpui lo, inhmangaih, amah lung a awi hliah a hliah, amah a thla a muang, amah lung a awi a hlim a ni, mi hriat pawh a pawisa tawh lo a ni tih lantir nan kut inchelin khawlaiah te kan inkai thin. Tunlai tawngah chuan DP-ah Kut invuan lai kan hmang thin, midang tan a leng tawh lo tih lan chhuah nan maw? Khang ang khan chatuan nunna Lal Isua hi inthlahlel ngawih ngawihin ngai vawng vawngin khawi hmunah amah ka zahpui dawn lo a ni tih lan chhuah tina tur khawpin kan Lalpa hi kan vawn a ngai a ni. Inbangah inkarah chuan boruak pawh hi A thawl mah mah an tih thin kha. Kan rawngbawlpui pakhat hi Khurbing ram lut tawh a nia. Vawikhat chu ka zawt alawm. Khurbing ram i luh lai khan engtiang takin nge nat mi sawi ka hre thin a ka ti a. E, Khurbing ram chu maw? A sawi a sawi fiah chi ni lo, a na lutuk, livir ang a ni. A lak tawh chu chhuah ngaihna awm lo a ti alawm. Kan hmangaih hmangaihna lipuia kan han lut tak tak chu hma lamin pawm chial in awm mai la kan hnung in hlat a ti. Kan hnung in ngheng zawnga kan thut leh hma lama in hlat kan duh dan berah chuan min chan sawm sela, thlangra min tha fin sela. Chutiang chu kan duh dan a ni e tia. A sap hovin hold me tight an ti a, an khatiang tak tak ang kha aniang chu. Hei vawiin pawh ka lung a leng ve deuh a, kan tleirawl lai kan film en thin ghost film te kha a hla lai te kha kan ngaithla thar vel a, helai thu ka chhiar lai mitthla rawn lang deuh thut mai a, Patrick Swayze channa Demi Moore nen a en phah chuan inhrianga hmangaih a bialpa thi a, a thlarauin a chen chilh si, a hmangaih Demi Moore kan hre der mai bawk si lo, an khawih dawn thin khawih thei bawk si lo, chutih lai karah a changtunu ngei mai kha changtupa thianpain lo beisei dik lo mangkhengin a beisei ut ut reng mai bawk sia, khami karah an inhmangaih sia hmeichhia mittui tla zawih zawih si an hla te kha in la mitthla thiamin ka ring a. Tlem a senior deuh chuan a la tute lunglen thlak an sa thiam em em mai sia, Oh my love, my darling an ti a, I've hunger for your touch an ti a, taksa an inkhawih theih si loh thlarau a, an inkhawih an tum thin, an chul dawn thin, a hmangaih mittui hruk kul a duh theih si loh, Aw mi taksa a lut thei la chu mi mi taksa kal tang tal chuan han khawih thei la an tih chhoh lai vel kha kha ti lai hre phak chuan hnuk a ulh deuh teuh mai nia pui tak a nia. Nula leh tlangval in hmangaih kar a tla zep awm tawh lo in chelh in hmangaih ngawih ngawih mai kha hei vawiin chu kan tupui vangin love song pahnih ka ngaithla a nia. Ka chhungten an hriat ka hlau si earphone ka la an hriat leh ka ngaithla vo vo ka fanuin a hriat ka hlau deuh khawp mai a Saiwana hla tui leh mei kha ka ngaithla a ni a la thu chu inhriat vek kha a ruk te ka vei ka suangtuahna ram thununtu zaleng tintluk zawh rual loh Thamualpui khum, nang nen van zawlah sir va te iangin chimbal te phenah hmangaih thu kan hril tiam tle te tiin nang leh kei pial leiah lir nghing leh tui fawn ten min sawi nghing lawm a tia, lir nghing leh tui fawn sawi nghin zawh loh kha a turu mang e aw ka tia, mahse kan mizia erawh tui leh mei ang ni mahse i tel lo chuan keimah hi ka keimah lo a ti. Amah kha mah lo a ni. An a awm ngawih ngawih mang e aw ka ti a, a tlar dawt leh a, nang Romeo kei Juliet tuin nge min then hrang zo ang? Pawh chah rual loh hmangaih hrui khat vuan ha tia i kiangah chuan a awm lo hliam leh na tar ha bal kan nih thlengin vawng na nge thu tiam a ti a, duh rei veng veng hle mai a. Solomona pawh hian nula tlangval hmangaih na atangin Pathian hmangaihna zia a khel a ni. Helai ze khel ram te pawh kan hrut a thuak thuak a nih chu. Inthalel ngawih a ngawih kut invuanin karah midang tlak zeh phal miah a lo a kan invuan kan inchelh tlat a thin ang hian Kan Lal Isua hi hmangaih ngawih ngawih he leia len dun pui zak miah tawh lo khawpa chelh a ngai a ni. Hei kan Mizo thawnthu ah chuan Chala leh Thangi in hmangaih pawi ralin Thangi an ru bo a, Chalan a hmangaih Thangi teleng khua tlei zo lo a, Tlangtin leh Mualtin ka zawng zel dawn a tia kawl pawh vel dawn ila tia pawi sal tang hnu a han zawng chhuak a, Thangi lungleng mittui nen lo thlawhna ni sen sa hnuaiah mi la ngai maw, mi la hawi ve maw, ka lungdi khan min la hawi ve maw a lo tap kauh kauh mai Chalan ka la ngai che ka la hawi ve che, ka rawn zawng zel che mi tuk ram lo ah an han intawng Pawi ram atangin an han tlan hawng a, mahse Tiau lui lianin lo dang tlat a mai chalan hei kan hleuh kai loh chuan pawi hoin min man kir dawn a ni. Mi vuan tlat la ka hleuh kai pui ang che aw. An han invuan a mahse a chelh nghet zo lo a, Tiau lui lianin an la ta vawng vawng mai chal atan khawvel ruak tawh te kha mitthlain kan hmu vel a ni. Tununah hian Eden huan atanga sualin a ruk chhuah tawh. Kan Lal Isuan min rawn zawng hmu a chatuan nun min hlan tawh a. Thihna lui kal tlangin min rawn zawng chhuak a. Mahse he khawvel nawmchenna lui puiah Tiau lui dung lui lianin. Lalpa kan vawn lai min phet thla a, Lalpa khawhar takin kan siam leh a. Chuvang chuan he khawmpui meuh hian thupui atan chatuan nunna chu rawn vuan nawn leh rawh le! Lalpan min rawn zawng thar leh a ni hi ta rawh u. Chuvang chuan nula leh tlangval inhmangaih kar chat lungleng angin kan Lalpa hi a khua har a, lendunpui tur a zawng a. Eden huana lal khawhar lendunpui tur zawnga mittui tla zawi a zawi a, a dam khawi a ngei awm titu khan tununah hian a zawng che a, a ko nawn leh che a, lendunpui che a chak nawn leh a ni. Kan thupui hian Genesis bunga bungruk a kawk phakin ka hre tlat. Bungruk changkua Nova chu Lalpa nen an leng dun a. Nova hun laiin khawvel sualin a chim vawr tawp a chim tawh a. Mahse, a mihring siamte vanga rilru nat nan a hman hial lai pawhin Nova erawh chu Lalpa nen an leng dun a ti thei tlat. Genesis bunga chang 21 ah Enoka chu kum 300 chhung zawng Lalpa nen an leng dun a. Leng dun. Hmangaihtu thuruk a nawlpuia sawi rem lo an inhlan tawn thin ang hian anni chuan Pathian an len dun pui a, len dun hlawk na an tem a, zar an zo a, an tluk san phal tawh lo a ni. Chuvang chuan he khawvel sual leh tawp tawh takah hian Duham na in mitin a mai min man beh tlat tawhna karah hian len dun a har em em tawh a. He kan thupui hmang hian Lalpa vuana nula tlangval kut inzui inzahpui map a lo a an leng dun theih ang hian Lal Isua in hnawk ti miah a lo leh zahpuina tel miah a lo hian Lalpa kan len dun pui ang a. He leia kan len dun pui theih chuan vanah Lalpan a len dun pui ang che. A van kawt thler a fan pui ang cheng a, lawnna thing te a fan pui ang cheng a, lawnna tui khur te a fan pui ang cheng a. Lalpai chelh phawt a chuan a nin thihna luipuiah pawh chelh a tlat ang cheng a, a vuan ang cheng a, a kalsan ngai a lo vang che. Chuvang chuan he kan thupuina ken tel ka vuan ta a, ka thlah tawh rua a lo a ti ang khan vuan leng dun, hei leng dun an ti hi walk along with God, kal dun. Ti dun, thawk dun, hmachhawn dun, tuar dun, ral do dun, inkalsan lo, inphatsan lo, inpensan lo, inthlur ngat a ngat, engkim duh thuhmun, engkim ti dun kha kha a kaw tum chu a ni awm e. Eng pawh ni se zaninah hian Lalpa hian kut suih meuh a vuan a, len dunpui atan Lalpan a sawm che a ni. A tawp berah chuan mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Davak vuan lehkha pahnih char kawp phelh theih tawh lo. Pawh then tum vaih chuan a lehlam lehlam a thler che vek. A lehlam lehlam a hman tawn theih tawh lo ang hian Chu chu vuan tih tawngkam lo chhuahna bul a ni tlat a mai a. He tawngkam hi Bible ah kan hmu teuh a mai a, Mathaia bung 19 chang ah kan hmu a, Marka bung 10 chang 7 ah kan hmu a, Efesi bung 5 chang 31 ah a tawngkam ngai chiah chiah hlir kan hmu a. Mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Chumi ang chuan Lalpai kan vawn a ngai a ni. Genesis bung 24 ah khan Isaka nupui tur an zawn thawnthu kan hmu a. Chialo Eleazar tirh a ni a. Sabengtung sawm khat tlat phur thil hlu a phurh tir a rang ka chak te, puan zai sin te, manto pui pui a nupui tur a hmuh chuan pe turin a ken tir a. Nakinah chuan Chialo Eleazar-a tawngtai a, Lalpa, hei kan pu Isaka nupui tur ka zawng a nia. Hmeichhia tu pawh lo kal hnenah in tur ka lo dil ang a, in ta che, i ranrual te nen khan ti a, a tui bel a tui min intir apiang chu kan pu Isaka nupui tur ni rawh se, a ti a ni. A tawngtai zo a Pathian a chhang rang hle a. Rebeki ngei mai kha a koki ah tui bel dah chungin tui chawiin a rawn kal a. A haw lehlam chu hmeichhia in tur min pe rawh a lo dil ta ngei a. Ani chuan a la thla a, In ta che. I ranrual te pawh kha intir rawh. A dang pawh ka va chawi leh mai ang. A vawi hnih a vawi thum ta thak thak mai a. E hei ngei hi kan pawisa ka nupui tura min pek chu a ni, a ti a. Tichuan rangkachak duli buk hnar vuah te, tangkasawm buk zungbun te rangkachak ngat a mai kha phawrh ta mawp mawp mai a. Rebeki chu pe ta mawlh mawlh mai a. Rebeki tan khan nuam awm ka te tui chawi tura kal mai mai kha a Bangkok zin haw lawih mai ni. A ngai lo a ti ak hmak hmak mai. A chawi hlawh khawp a mai. Eliezer lah khan hei a dang pawl a tam a ni aw. Kan pawisa ka i hausa te ania. Enteh khang ka pek che kha kan pawisa ka ta vek ania. A nupui i chang duh ang em? A rawn ti than ta a ni. A hausakna hmangin a rawn thlem phawt. Thil pek hmangin a thlem phawt. Tah chuan a ka nu leh pa an la dam alawm. An ni rawn dil ta che. Awle, an inthlen chilh ta a ni. An dil ta ngei a. A nu leh pa ten, Hei, amah awm alawm. Amah ka zawt ta che. Isaka nupuiah chuan i tang duh ang em? Duh ang chu duhthlanna. In force a tel loh, in nawr luihna a tel loh. Duh ang chu duhthlanna fim vawt a raih a maiin an thlang ta chat mai. Amaherawh chu duhthlanna chauh kha tawk ta lo a. I duh tak zet a nih chuan kan pawisa ka hnenah i kir ang hmiang. Sari puan inchhung ngeiah taksa lawi luh a ngai ta a ni. Taksa inhlanna, taksa inhlanna a ngai ta tlat mai a ni. Tah chuan Sarina hmai a khuh a, tu tan dang mah hmel thatna hlim chi ni tawh lo. Isaka tan, Isaka hawn turin a inkhuh a. Tichuan a neih zawng zawng nen Sari puan inah Isaka nupui tur ni turin a lut ta rup mai ni. Chutan inneih chiah kha tuna kan thupui chatuan nunna tih tak maia hi pian tharna tawngkam danga kan tih thin a hi. Aw, vanram ticket kan tih fo thin a kha a lo ni ta a ni. Thlarau thil pek kan dawn mai hi tawk lo a, Saripan thil pek a dawng teuh teuh. Chumi thil pek chuan inhualna intih lawm tawnna, chumi piah lamah chuan inneihna tak tak sarin a taksa thu a nei tawh lo. Min pasal a neih chuan a pasal a thu thu Bible in a ti tlat tawh. Man a lei ni tawh, mahni ta pawh ni tawh lo. In taksa ah chuan Pathian chawimawi ro taksa inpekna a thleng ta rap a mai ni. Kha tak mai kha ka sawi luh duh chuan a nupui a vuan ang. Inthen ngai tawh lo a tura Rebeki a lawi lut a, Isaka na vuan chat a mata dang eng mah nei tawh lo Isaka ta a ni pumhlum tawh ang khan. Tuna thalai khawmpui hmang tura lo kal zawng zawng te hian kan khawmpui thupui in a tum. Mipa in a nupui a vuan ang a, Lal Isua kan chatuan pasal taka kan vawn haw hi kan khawmpui hian a phut a ni. Vanin an phut a ni. Inneihna in a tum reng reng chu hmeichhia hian thu pakhat mah taksa nei tawh lo a nia. Hmeichhia in vanduai a nia. Kei pawh hei ka nupui hi a hming a hlawh te a neih ve vangin te kan zin chhuak ve ṭek ṭek zel a. Vawikhat chu khua har ve deuh a niang. Kan inneih a nang chu i zin char char mai a. Inneih te zin lo ve la. Mite chu nupui a neih te chuan an chawm a, an enkawl a. Kei chu khuar reng rengin min dah a ti zauh mai. E tha dawn lo tawp mai a no duai dawn tlat. Evan nupui atan chuan no duai a chi lo tawp mai. Khauh teh ang ka ti a. E kei hian asin chawm tha che ni. Ka thiante dang zawng zawng aiin ka chawm tha chein ka hria. Kan inneih thlalak hi en rawh. Kan inneih khan kei kg 45 ka nia. Ka cher e. Kan nui kei ai nala zang a, a cher em em mai. Kan inneih a i cher zia leh i zan zia ka ngaihtuah la. Tunah kg 72. Ka chawm tha che sin. A let in i weight pawh gain a nia. Ka ti kha a lawm vak miah lo. Engtin nge min chawm a ti leh deuh kher a ni. A cash lam kha chhut a nia. Tia chhan leng aw tawngkam na deuh ka duh ka ti. A no chhunzawm miah lo dan tur ka ngawi vang vang a. E i hlawhin ka chawm che. Ma ka ti lutuk miah na enga i hlawhin ka chawm che. A ngawi vung vung ui a mak e i hlawhin ka chawm che. E i hre nang e i hlawh hi i hlawh ni lo ka hlawh. Thla lei lak leh tur pawh ka hlawh. Zali sawmhnih ka lei vek. I pension tur pawh ka lei tel vek. Zali 20. Voi khat mah ka hlawh ti tawh suh. A suitcase rawn chhawm pathum ka hmang chhia nan a palina ka pawt thla leh tur kha ui leh deuh a. Ka rawn chhawm ve ni hmang chhi zel a ti e ka suitcase alawm ka ti a ka rawn chhawm alawm a ti e i suitcase a ni nang e ka suitcase a ni nang e zali 20 ka lei che khan i chhawm zawng zawng ka lei tel vek khan ka ria a dik em hei tu suitcase nge ka ti ka thinrim a lau leh sia i suitcase a dik ka suitcase a ni zali 20 ka lei hmang chhe leh hmiah mai ang ka ti A pangchan kha tha ka ti vak miah lo a. E ngaihtuah chian chuan a ni tlat asin. Kan thianpa pawh nupuiin ka sam ka tan tir dawn a ti a. Ani chuan tan lo ang, mipai ang awm hmiar hmuar em mai. Sam sei hian nu tan chhoh a ti a. An nu khan ka sam ania ka duh leh ka tan ang ka duh leh ka ti khir ang a ti. Kan thianpa'n eh han sawi tha leh teh i sam a ni maw? Zali 20 ka lei che khan i sam hi ka lei tel. Ka sam a ni kha. Mi dil rawh. I sam ka lo tan ti la chuan keiin ai ka ti ang. A nu ho in van duai khawp zan in sermon chu in chan a che deuh rih tlat. Naktu lama in chan thatna kan sawi dawn nia. A ni chiah sin kan lei tawh. In taksa kha kan ta vek dawn. Chuvangin ka hnung a thak pawi ti ti chu mama pa i hnung a thak. Inneihna ah chuan pa thu ngawih ngawih nupui taksa hian. Chutiang bawkin nupui pawh a pasal ah thu a nei ve tur a ni. A pasal taksa ni bik lo. A pasal a hlawh pawh nupui hlawh ni ve tho. Chu innih fin, inneih fin ta ta awm tawh lo. Kha invawn tawn tawhna, inneihna thuthlung a nupuia vuan ang. Lal Isua nen hian lak hran theih kan ni tawh lo a. Chuvang chuan he taksa ngei hi Lalpana lei a nih tawh vangin i taksa chuan Pathian chawi mawi rawh a ti che a ni. I taksa ngei ka Lalpa rawn pawl na tur a ni tawh a, khawvel tan hman theih a ni tawh lo. Eiruk nana hman a thiang tawh lo a, Zuno dawm nan hman a thiang tawh lo a, Lalpa duh dan chauh tih puitlinna tur atan Lalpana a lei chhuah tawh ama ta liau a liau kan ni tawh a ni. Chuvang chuan mipa in a nupui a vuan ang a ti angin chatuan nunna chu vuan rawh in nih fin tak takna hmunah kan luh theih nan Lalpan kan sawi chin te mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan speaker hnen atangin Pathian thu ropui tak mai kan ngaithla a, a lawmawm hle a ni. Zanin kan thawhlawm zat kha cheng 1230 a ni a, tin zanin inkhawm zat hi mi 384, 384 kan ni. Kan inkhawm te kan lo ṭin dawn anga Conference Labu Number 15 na kan sa anga kan sak zawhah hian khawngaih takin Upa Lalthuthlung Hliana malsawmna sawiah kan inkhawmte min ṭin turin kan sawm ni se tha nge. Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina duhawm tak chu tuna leh chatuan thlengin inza hnenah lo awm rawh se. Amen.